thir tu te chibai vekule tun thlatir lama pos kan siam to Ailawng a pistol siam chop manga in ka hlum na thleng chungchang kan soi rep to ni kha in thria chungchang te kan soi tong khan ni somni pariat thlariat sang ni somni pali zandar kovel khan pulal lom ki ma chuan pulal ro ki ma chu achala pistol siam chop mangin akapa puro ki ma hi dam doina hruai ni in ICU en kol zui ni a ni thlakwa sang ni somni pali dar som le minute somni panga jing lam khan aboral ta ni ti kan soi to kha tin hemi nu hian Ailawng khawtlang join meeting chuan pulal lom ki ma tol that tua pu hi a hremna tur achunga action lak dan tur a hrang in a rela Ailawng branch choi me atangin chiat difan pek kir ani woi member ani na hli sakani boka tin anin thia sakani anga hunatan nili ninga ni jingdar seri ruat ani ang ti te tarlan ani a hi anuloka po comment lama te po kan soi kha he anin thia hi thul ani thu kan hre zui le ani kha tin Ailawng khua tangin no chua ania an ram lei rung ron rap to ngai lo turin no chua ania tin Ailawng khua le tu ni na li sakani ham thana nei thei ang tur zong te po li sakani alo thi ni pon Ailawng thlan mola phum lo tur ti in thu chuan siam ani kha ti chuan hemi chungchanga an thu chua hian e in thiat sak pulom kima in thia sak tur chungchang hi Ailawng khawtlang hroi thu te chuan thria le lo turin thuan tikluta ania zanga ina hanlan tira alomam takzet zeta tin an malak dan chungchanga te so solna an do dan chungchanga te po an ti tha takzet kan ti to kha ti chuan hemi chungchang video kan siam masaka te po pulom kima fanu kumsom mi lekina ka in na ti ve thei tur han thia sak le zel mai kha apa in shem na tur ato ang tur te thil ti sol tuin a mu chawanga kortin shem na tur ati chuang ten shemania ngatin khawtlang in an thei angin khuatanga no chuate tin an ram leilung rap to lo turan ti te tin thana phum lo tur ti te thlengin atiang khan a man han la nia amaro chu an fanu kumsom mi poisoi ve mi lo naupang te maina an tur ve le zel tur anu karthum kalta lok apa in hetiang poi akhoi maloka anu boralta anu an sun na boruak po are felmain tinghian apa in poi lian tham tak mai an khoi le ania ti pal thil nge ti lui thil nge ti chu kortin ala rel felanga thutluk na ala siam tura ngaila anu le pain thakhat vel air or chung chau main rapthlak tak main an kalsan angai ania ti chuan naupang te kumsom mi in ka in ati ve thei tur le zel hetianga thia an ni tur kha ke chon kangai ngam theilawa tiang khan video te po kan han soi ania Ailawng khawtlang ten he in thia turan sut le te po khan alomam khop maya amaro chu hemi nu hian misual te chetna a thleng zui le ta zat mai ni khawtlang in he in thia lo tura thu an ti tluk nu le ami thi chung te lam point a chiat tok avan duaita chung te lam point khor ina po mi pui te hna khawtlang mi pui te hna po pulom ki mate chung te ta na hriat tur tong kam moi lo po mang lo turin anin cha lom line hetiang hian pulom ki ma in naupang te ina a in ati ve thei chun chu soisak an ni zuita mi tu ti hriat lo ten tiang hian an lo khoi thina hi mi tam tak chet na deloin mi tlem ta zong misual fal te chet na ani mela tiang hian nasa takin lo soisak ani thina vom ke ania thei anga a che thei turang bera chua ani he thil ti tu te hian he in hi an hongoi ngoya an poya soi ngoi ani mela pulom ki ma hi khawtlang tan le an poi soi le an huat thu takte po lo soi to ni ma na rui lo chungchang ate po khawtlang tan nok sakina lo khosa to fo te po aniang amaro chu he in hi chu he na tang hian no chho to nia khawtlang atang no chho to ni engtika ma lo le to lo turani amaro chu afanu in ve ani he hi chu afanu ina aro chun ve thei tur le hela ina cheng lai nge ania amaro chu ina a chen ve zui le zel na turte he in na in ti ve thei tur le zel po hi om to lo se boral mak se ti an du dan ani mel khop maya ril rutina vong khop mai khawtlang malak na po za zo lo khawtlang hroi tu te na ti tur ti lo tura an ti po za zo lo tin avan duaita chung te na ti lo tura
engma tong kampo hriat nuam lo mang lo tura anin hriat tir lom laia hetianga latile zel du hi chuan engemaw takarem changa an mang angzo khopina hriat ani amaro chu he thili Ailawng khawtlang te chetna lampang nilovin misual tute emo in phum rute chetna anima zoka a khawtlang anga indem na angkha chu omlo theise a thakopin ka ria ti chuan he in ti chiat le lo sop chiat aru ka lo sop chiat du tok zayan rel tak reng silawa chuan he in hi thia an rotta a pulom kima fanu in a chen na ve thin anu thina wangin a chana apa poi khoina wangin zelama aluta chumi nuwa ting hian visual te kut tuarin anin po chungkhat leina naiten an han thiat top mai ania he naupang Vanduaina to hi a thua ni thua thum khop mai hetiang thil hi thleng to lo se ka ti khop maya hun sang ate Mizoram hun sang hetianga poi soi ve mi lo naupang an niemo midang atur tu anum ve thin hi apoi thin takzeta atur lo tu tur atur ve lo tu ina an torna na sa tak abik takin naupang kumtling lo tenga tina an torna phei hi chu angong a thui ziale angong a poi zia hi kan hriat tlan theu karing nge kan hre thiam lo zok thin ni heng Vanduaina te kan chunga thleng ve thei vekani tin misuak sualte kan tanna lama nilova misualte chu an hremna thil ti sual tu te chu an hremna mu tur an hremna to tur hi danangin an mutur ania anina ang takin hremna an lek ko tur ani ana theyang berin amaro chu atuar ve lem lo atuar ve tu ni lo khapoi khoina telpo ni lo in nam noi po ni mi eloina atuar na saber anan nia hetiang thil ala thleng chho zel mai hi poi kati tak zeta a hreom thina ngaithlak po hreoma hriat po nuam lowa alo en tu lo mutu ni ringot po thil hreom takani tin dikna chanvo ra be sak mi tam takanom thina heng tana heng tong chuak ve thelo te soi chuak ngam lo te tana aw chua hi ka ti tur ka ngoi bo pui thelo fo thina wangin ti hian ka soi chuak fo thina ni tin mi kut tuar te po nianga dikna in ra be sak tuar lo turina tor angchi te heng thili ke chuan ka thlir liam ve mai thelo ti hi milo hriat sakula atuma kan va huat na ni lawa amaro chu heng thil hi thleng non to lo se ti du wanga hetiang video te siam kan ni ti milo hriat sak don ania Mizorama hian India rama po neanga khovel mun sang ate po dikna in ra be sakna mi puite mi hring te dikna chanvo in ra be sakna hi athleng na sa em maya abik takin Mizorama hian athleng photo mi hring dikna chanvo za hlei thelo kan khosak khi athleng fo maya heng wang te po hian enge tu hnaya Mizoram ina kan mamo Human Rights Commission din tura High Court ina tina thu te kanan hria alowam takzetani ni Guwahati High Court in Mizoram Sarkar chu thlani chunga Mizoram State Human Rights Commission din turina shatir Protection of Human Rights Act 1993 in a phut anga Mizoram Sarkar in State Human Rights Commission adin lawa wangle din ani thwai theina na tlomngai pol pakhat Zofa Welfare Organization Mizoram in Guwahati High Court Aizol Bench PIL an thelu chu zirtop ni khan Chief Justice Vijay Bishnoi le Justice Michael Zothan Khu mate omna bench chuana ngai to a thuremna anti chua court chuan thubwa hi kumsang ni somni ani awangin Mizoram Sarkar chu Supreme Court in thutluk na alo siam to anga State Human Rights Commission din tum tak lawa pu in Mizoram Sarkar chu Protection of Human Rights Act 1993 in a phut anga thlani chunga State Human Rights Commission din ngei turin court chuan a shatira hei ati hloting lawani chuan sum thanem tak an choi tir don ba ka court thupek zalo na thubuai siam sakani tur thu an soi ole khangkharia Human Rights Commission te kan nei ani chuan mishing dikna chanvo in ra be na sang hi are chhode udwak to tura te po ngaila amaro chu Human Rights Commission kan ti te human rights lam kan ngai tu lu tu ka wanga khotlang po za zomi elawa kan dikna shehler hlorang chi hi kan tamphang ti po thil hawam takani hei tuntuma kan ron soi tak te po hi atuar tu torna turle atuar tu nun angong zel dan tur ngai tu me elawa misual te chet na chungchang ania azialo takzet zeta apoi takzet zeta hetiang thil ti thinte hetiang thil ti tu te hi Christian kan ni vek om sia Christian in zirtir na ate iswa min zirtir na kan soi thina te sual ni lo chuan deng ro se kan ti te nen chuan kan khosak phung le kan thil ti thin hi chu in ngai lo viau nin na riata hetiang thil ti du tu te hi tual tha du na ril ru te nen enge an ril ru hi
adang lam na lem chuang le ti te ru ro lo lang mai maya emponi se Christian ram kan nia Christian isua zirtir na chuan asual huat thi kan ti tur ani a sual kan hu anga sualte ani dan turangin remna kan lek ko anga asual na ngai dam mai mai te en liam mai mai te hi kan pathian min zirtir na nen po thil in tu ha vak lo ani chuwang chuan sual ani nangin kan rem ngamanga ani na angin ma kan langam tur ani a amaro chu sual kan huwa ti ta ka wanga alo luak chuaka tul lo thleng thlenga midang te poi khoi ve mi lo te ne na tawrhna thlen le zelang chi hi chu thleng non to lo se Mizoram zim te a min mel hriat them thum kara hetiang thil hi thleng fo lo se a tha hle mai human rights mishing dikna chanvo him konga hian ran kan lak thara poimo khopin ka ria